Weekend crime special huna kalau lom ve ka cheu tuntum case tur chu pasal thlan fu lo Vangin Anunna na tor Phah chanchin hi kan clear howin kan ngai thla ho don ani Matthew le Lauren te hi Kentucky a thanglian do ni in middle school an zirlai tanga in sheton ni a Lauren hi me che fel tak kum nuam mangai na nga le midang te ngai sak thiam mi ani tin an chung kwa hi anin polhom hle bok anu hi Lauren ni in apairo delani thunga Lauren hian unaw mi chedang ania a unaw te zinga chuan betinen anin po in anin kom ngei big bokani soito angin Kentucky oman ni a masen chung kwa hi North Carolina a an pem ta ni huna laurala Kentucky an chhuah san to Vangin Lauren ni chuan avangain avangai ven shan lawa Matthew nen po chuan anin beshan palem lawa soito angin in she satli ang chau an la ni ri bok nen hanin biak zui vak ngai na kha aum talem lawani Kentucky lama ve thung chuan ni kha chu Matthew chuan Lauren ni chu amu fu ta a chuta athalak post zong zong te chuan en kwala a like kha chur chur mai ni chu thil chu Lauren ni po chuan a lo hoi bi khau lo anin be chhotan ta a DM atangin text pa nga ya an kai chhota hiala chutian in biak reng ta ka chuan phone call in biak te po an ching chhota zel bok anin kar chu thuk zela anin ngai na twala anin hip to na pung twal bok atopa phei chuan met chu Lauren ni te omna North Carolina a chuan ain son hial ta nge a Lauren ni mu pha ka chu adu wang ani berbok heti lai hian Lauren chu kumsom ni pokomi ani ve to a sa khomi tak ani rewa an ko shana te chuan thalai pola shwai to ni na te po achel ve meka me chefel le nung chang tha asiat lar ni bok Lauren ni hian pasal nei po poeti viau to lawa chuti ralin a pasal tur chu ama anga pathian chi mi ronga bol pui thei ton ni se adu thu samani bokani soito angin me chu North Carolina a chuan ain sona Lauren ni po hlim hle a karla tanga bia thudi lan ngai to lawa atak nge yan hanin mu thei chu nuaman ti don hle a Lauren ni chungte point atir phata changin mete chon ngai na hle a abik takin Lauren ni no Lauri chuan mete chong ngai na in afapa ang takin a en bok heti la hian pa ber dele ro chuan mete chu angai na te chiam lawa afanu ne na anin ngai zon na po ala rei lo ne na chu tianga aronin son chil chuk chu makati dewa baga meta kha amu phata changin enge mothil dik lo riau om tlatina sia a engthil bernge ni ero shelo tin del hi mi pa ni angin afanu ven him lam konga hian a ham strict ve tok hle buka meta lo lom te hur lo po chu thil mak ani chialem lo bok soito angin an chung kwa hi anin po tlang hle a Tuesday zana piangin chung ko choi common nei zia mete he tel ve fo bok Lauren ni chuan nuamati thei hle a meta point an chung ko lom zong nga ngei tumin a thei to pa chwa thin bok Lauren ni po chuan chu shain meta chunga polom hle a tum kha chu chung ko choi common nei le a game te khel hovin an hlim le hle a ma se meta chuan amain nu poi nei to thu soi chuak ta hlau mai chu Lauren ni te chung kwa chuan an lo la shiat lo Vangin a thong hlom he nge metala chuan anu puine na anin thin chanemo anin ne na top chanvel engma soifia chuang si lawa anla no pandun wang ni in an ngai sak tamaya ma se anrin dan thil mai ni achanan shia chian lo wang takero chuan Lauren ni chu an ngai to hle thung ma se thil kal to ani miawa Vangin midang chuan hunaral rualin an thehil vele mai boka Lauren ni pa dele ro chu angai tha thei tlat lawa angai that lo na azwal sowa metane na nomdun po in anin po ve hlei thei tlat lo midange ro chuan meta chu ama angrengin an langai na thung huna kalzela kum sang ni sompanga kumalo thlenga metle Lauren in mangai na po ama aina sa apungin in hwalna nei ta hiala anin hwalna lom na party po an siam nge a an chung kwa ve ten an troyom nge metanu po alokal ve a ma se bo ra ka tinuam lo roi thung in hwale mo in ne mo hi chuan atlang puin a changtunu lo hi chuan thomno war hlang anin bel ngai lo tlang puya
metanoi ro chuan aroin bel tlat chu chuan in hnial na achok chuak ngal tarenga lorini chung te chuan metano che dan atang chuan afa panupui ni mai tur lorini chu angai na lo hle a mawata na it lo hle ni nan nga ya ma se party zo a hun pa ngai na han man chole ta ka chuan an thengil sakle chom mai ni na lang ai nei tur berte nin du thaw wangin buaina po aum zui lem lawa ti chuan akum le November thla chuan metale lorini te point tiam tate antive tange nge a anu pa hian Star Wars le Harry Potter movie te hi an a chil dun hle a Star Wars an ngai na ma zo anin nei po chu Star Wars wedding tia soya ni nge a in nei na tel mi pa ho zong zong chuan lightsabers an keng veka than lana salhe bok lorini chuan nuam ti hle ma se Matthew anu chuan mawata na du via lo nia lana wangin chui ro shoma ti hle a Matthew hi atet lai tangin apa hian an chung kwa awap lumhan lo viawa anola hian fa enkol achak zok zok lo wangin metangei po chu nok sakati changa tam hle a atopa phei chuan meta chu apile puten an enkol ta nge nge a masia pile pute hian meta hi an dwa thle thung anu po chuan alaron ngai vena ma se angai ven kha thle a tin meta puitlin thleng hian voitam tak apasala thak man bok met chuan pashon dorzon chan ve don lai ashon ti na ni chu chuti chung chuan pakhat ti lo chu atwama anel tak tak lawa anel tak tak man heklo ma se anel ve chun nen chuan anin po thale a movie endonin an movie endun chin po thil la lampang in thana lampang an achil donin an endon na sahle thin nge nge ni kai shwaina mumal le zilna thadong talo na na chu skola po no pang fil ain no pang swal ho chu akom an ni tlang pui zoka high school an kalain drugs akhoi tan chau nge nge ni azirna ati chi chau zwal ta hle buka chutianga swal chauta ka chuan anule pati chuan Christian Academy an sonta a meta chuan aswal ti cho sim chau an be sei wang ani de bok meta po chuan zoi zoin anundan thlak chau ve tanta a great lama po ma son ta hle a chutianga ma son tak em wang chuan Clear Creek Baptist Bible College Pineville Kentucky a azir le tani le lama laurine ro chu miti thlip thlep nun za takle taima takani a zirna lama po van tlanga ya chung nung shetani bok metane nei nu po in na thokkop nuala auditor na te an koshan noya na na te tin hei mai ba ka hian ama pualin saitin kamatan MLM tan candle asha sakchin bokani heng candle te hi YouTube kaltlangin azwa china YouTube pa channel nein heng candle chungchang a soifiana video tamlo te ada ve ranani lelama me te ai ro chu puiting hei theime ulawa nala anei mumal thei heklo amu chun po thokrei theilavin nadanga azwang lora amang an thak hle ni na a ban chanemo an ban chanemo asoi thadu ngai lo thung atopa phei chuan loan care company a thokta a met thilti chak berle ani chak ber chu pastor ani dai thung soito angin laurini la sakhumi takani boka apasal thil chak zong chu ni setia adu thu samani bok anpani chuan koshana anin mangdon na sahle in rongbol na po an tholok don hle a chutiang an ni wang chuan no palim thei tak le in mangai tak ring tu thatak le rongbol tu fel tak ni in mi zong point an ngai reng ani laurini chuan social media kha tokin an nu pathala ka posa an lim dun zia te tilang reng boka an landan mai atang chuan nu paduom tak ni in an din mon chu mi te o an ni fo bok ma se pon lam landan ang mai ate chi ro kan lo ni lo fo thin anin ne tanga tharuka liam nuwa metle laurin te chu Kentucky ya meta chung te tlo turin an zina an kalma hian metano hian laurin ni chu bia in lo thlen huna chung ko thalak te kan nenga in nu pa in korpol hadu ondonia ti ina shilok nge a chuwang chuan lorini po chuan in bua sei lokin korpol na zet mai lei lok diam bok masin han thleng ta chenga metanoril ru kheu be uzia lo lang ta chia
chung ko thala khuna lo thlenga me chidang zong chuan korpol ni lovin avar vek an lo hata dai meya mi pai ro chuan korpol an hathung he hi metanu ruwa manna vek ani me chen korwar an hanga mi pain korpol an ha angti in ruwa manna lo siam vek to a ma se lo rin ni na ai ro chuan korpol haturin alo shil dai thungani lori ni chongte chuan he hi metanu hian atilui ngei ni nan shebok achan cho ti renga tangin lori ni hi a hal zian hri chiang ani tin lori ni chu an chung ko zinga mi anga in ngai lo se du hle ni na langbok ti chuan midang zong in korwar an hak lain lori ni ro chuan korpola hatasi a metanu chu aang na sahle a chung ko thalak chu a cancel mi abok lori ni chu korwar hatura ashil thu soin thu soi po shere theilo mo lak tlak lawa a chhuah mak bok athin ur berbera atang zui ti na ni chu lori ni chu aril ron na hle a pasalanu chu chiang takin anno pa chu korpol haturin ashil ngei ti po chiang tin ashil swal lui ti po chiang emem bok ma se metanu chau hi anno pa inkara boina omani haulo soito angin social media an lan dana tang chuan no pain koprem le hlim thei tak an ni a ma se chungri lai ro anno pain kar chu khena sa hle thung kum sang ni som pasari september ni khata lo thlenga mitam takta na ni du om takani lain lawri ni chungte ta ni ro ni rap thlak bera lo ni ta ni meta chuan 911 call in amu hila a har chuan abula mo nu pui chu thiseni na lo bual khat beka alo thi reng thu soin a chan engma shat lo tho soita a anua mike chuan kanu pui ka that ni in kain sha ti na soya 911 operator chuan enge thilom zia soifia turina chilya chuta me chuan mumang ka neya ka hara ti chuan light kan on enga kanu pui chhuata thi in a lo let reng mai ni ti na soile a 911 operator chuan engtin ti na zota chuta me ta chuan ka taksa hian thisina kai noya khuma chemte thisin kai noya oma chuwang chuan ka ti ani nge in ka sia ka oi theilo thil thleng hi ka oi theilo ti in a chang li a le lama mi chuan I harin engti khun nge engti nge sha chhuah ti na lo zot le a meta chuan huna shat lo tho soya le lama mi chuan tuna inu pui bula chuan yom me kem ti na zot le a meta chuan a om tho soya le lama mi chuan anu pui chu ala tho em enge din mun ti in a zot le a meta chuan a thi ni nge a sha tho le a thok to lo tho shilani a trap chun zom nge le lama mi chuan Anunna chan the ani to lo mo ti na zot le a meta chuan a shat lo tho le a na ingam lo thoron soya le lama mi chuan phone da lo tur le atana a om ring tho soina ron thlamwana metai ro chuan a hlo tho lo soi thung ti chuan chemte omna chuan in zot le a meta chuan khum abul maya a om thu in a lo chang le a tin ama chuan siam sheken lai anei lo tho soya adam doi elai chu amamo ai tam ei nia in sha tho soi bok le lama mi chuan engdam doi nge ai ti na zot le a meta chuan khodam doi a in thu te nidanga po a in fo thu le zana mut theilo wanga a in na sat zwal tho shilani shitlang mi alovin khodam doi a ina arui do wanga ni ti chiang bok anu pui chu tha ni nge in shema se a tha lai she chuak thei hau lo thung ti chuan rang takin police te chun bakal ngala laurin chuan ama samzai hlom alo la hum nge arwang lan dana tang chuan athi ma hian rong taka soi sak nge ni ina langbok ti chuan in chung chun han en zunga meta soya nge in khudam doi chu lo ombok meta me lai ro anupui sun hlim mel re reng alang haulo anupui rong taka thani a athat tu anga in sha thu soi ma se in thiam lo mele mo apu chuang haulo chu police te point an mu mai lo reng boka arang in lawri ni chu dam doi na shwai ma se chan thei ani ta chuang lo ni ti chuan chan chin nung chia thlak tak chu lawri ni chhong te shila hunta maktak main lawri ni no chu angai lo thalo sa tlat police te mel mu chuan lawri ni chung chang ani MT na lo zot ngal top maya ani ti an shil chuan a thim ni ti na zot le ni police te chuan o tin an changa chuta lawri ni no chuan meta thani le ni lo tho zot le ta police te chuan mak an ti hlia engwanga chutianga zot nge ni ti an zot le thiala laurin chuan metan atha aring be top te shila police te po chuan aring dikani ti an shil tange nge ni chuta chia chuan lauri chu apuak ki a atria a khora atrap zoi bok heti lai hian lauri ni ruang chon endik meka voiza somni pathum lai mai vi ani ti an cheta ni meta chon man ta ngala thilmak deuh pakhat chu hetia metan man lai hian ataksa
thisen nu ma atlem hle a tin akele akora chite akai dewa lorini kha ama thani ta se voiza somne pathum lai vi na oma mete hi thisen kai noi tor ni om takani boxi chuwan chuan 911 a call ma khan ama 25 man nual ni nan ring ta ni tin thon zofia ve lai po chuan a har phim hle ni in alang loi boka chuwan chuan ruinoi khopin khudam doi chu alo in rengem ten chedu ta a an test ta a khudam doi chu amomo ba ka lo in nge ya ma se midanga thalai shilo tur khopa rui boina khop chu ni lo ti an she chuak thei ta ni tin a khudam doi in chinnya an soi siam chuak tu te chuan andam doi mang thin te chu mi tina zong le tal boy zonga che nom ngai lo thonon fin fia thlap boka investigator pakhat phei chuan meta chu adin mun en chuan motor po thataka akhal therin tho soibok ti chuan meta chu twal tha thu boya chuan an man ta a ti chuan police te chuan an no pachan chin chun han chui chiang ta a thilmak tak tak mai an mu chuak ta ni an chian chen khate soidanin lawri ni le meta te no pa chuan lawrin thi lai thleng hian sumlama har satna lian tak an tok ni nan soya poisa man ral le khol chung changa po an no pa hian voi tam tak anin haw nge nge bok he achan ber chu meta hian lak lu ti thamani si lawa aman ral lam achak thung wang ani a poisa man ral na la chu in chung khurma mo ni lawin game khelna ti vele thil hote te ani boxi achang phei chuan lori ni parsami te chu aru chuak khial thin soito angin Star Wars le Harry Potter an ngai na dona chuwang chuan Orlando ate paka le Disney World ta te an kaldun theinan poisan khol trau bok mase chuan poisa khol zong po chu meta chuan la chuakin ama ta na lo mang fai vekani lori ni chungte soidan chuan lori nin pasal nei tir hian dollar sing khatvel ama pualina nei ve a mase boral hian sangpo nei tling to lo ni lori ni chu amangang ve thin hle a pasal chuan suma man thiam lo thote a soi ve keu thin chutiang ani wang chuan lori ni no le pa te po chu anin rol ta hiala an no pa chuan an bia a kar khata man tur zat in bithlia thlap tur te in thuron te pon pe nge ni meta po chuan zom ve nge tum ni na lang mase lori ni chuan a pasal chu aring zo meu to lo ni na lang thung investigator te chuan lori ni thi ma august ni somthum pakhat zana chuan metale lori ni te ina chuan mei che pakhat a local ten re chuak le ta mete chu na tangin a lo ho a lorin chuan zanja tora bwa sei mek pa in a unaw no betinen phona anin be mek bok chuti lai chuan mei che pakhat valerie nia in soi chuan an kong khar ron kik ta a chuta met chuan lorin hena chuan valerie chuan apuina mamo thole a chhuah puilo ka ngai thoshila lori ni chuan enge omzia hei zanja tur kasyam zo cha sin ti ina lo chang ve thung alan dan chuan meta chunu nen chuan chuak don lo se du mel hle a le lama tangin beti chuan an thu soi chu alo she phavek bok ma se meta chu chuak ta thawa lori ni chu athinarim hle ti po phone a biak lai a unaw no beti chuan a she theini ti chuan phone chu an da a lori ni chuan a pasal chu alangak trang thawa ma se a pasal chuan ron texin valerie nen chuan hun nuam tak an man dun thole zanja ei tura lo ngak lo turin ron chila chuta je chuan lori ni chu puak ke ta a unaw no beti chu texin engkima top katwar thei to lo min hnuk nyama kanuna ti chizo to katwar pe to lo ti na shil nge ni tin hei chau hi ni lawa an koshana an loilu pui tlangwal pakhat metale lori ni te no pa in an mersha tha mai chu meta chuan a thik tlat maya david a chuan anu pui chu angai zong ni na sha lori ni po chuan angai zong let ni in a hritlat bok metan lori ni shil dan chuan anu pui masa khan ngai zong ani isana azina tlangwal dang nin ani ngai zonga ti chuan a lo ho a abung ra siam felin meta chu mangai to lo tho shilin a chhuah san ta ni nei soya chutiang chu tona lori ni na in kara hian a thleng le don nia sha tho soibok ma se hnuwa meta nu pui lui brook chuan anin then chan nia metina soi chu thudik ani lo tho soya anin then chan ber chu meta chu sum thok chuak lawa mangwa huaw mi ni thole voi tam tak me chidang a kopsan thoni in a soibok social media in mangai manga anno pathalak post thin
lori ni chuan anin neitir phata tengin mete chu chhuah san le ngal mai adu rum alo ni a ma se soito angin Christian thatak ani a pasal chu ain siam that le mai be sin ado sham alo ni lori ni thi ma lok hian me thian lori ni ta na tling tok lo ne a in sha thote chung ko in pole mangai tak an ni wangin an chung kwa chuan aleng lo ni a in sha thote adai ria alo ziak nge investigator ten meta thon zo fia hian meta hian anupui masa po ashat lo laya alo soi sakri ngot thin thote soya anupui masa brook point meta hian kuta thlak thin ngei thole alo thote soi bokani meta te chen oma me che pakha chu meta nen hian anin close biawa meta hian flirt puya tum phone ni lang ma se he me cha hian chan chau an ni thua soya meta nen chuan anril ru ha na ti soi donin anin nem ton china ma se meta chuan manin ti hlum le thedu thua soi khum fo maya chuta tang chuan a kom thadu tabak lawa tin he me cha hian silaya kolvera na chu meta po hian a shat puya voi khat phei chu isilai mang hian ol sam takin mi ka that thei ti in atong khum nge ni chuwang chuan angai thatalawa meta po chu a hlat tanta ni hi lori ni thi ma thil thleng ani bok ti chuan meta thu boy chu ngai to ani ta a meta hian khodam doi man swal kha apu viau na a khodam doi chung chang an na thodan te chu main google alo in lok thlap ti mu chhuani a chuwangin an na thodan a chiang he ti a shat bok tin twal tha na mun kha luminal mangin an en fiale a thisin ti faina nu an mun sal he a abik takin bathroom a an sa zwal he a khodam doi kha lo roi swal ni tak takin a shat lo line lori ni chu thatin har chuak ni ta se a hlau thong chi a in police ko main chu tiang in ti faina chang a shat arin omlo tlatani metal aware chuan thei top chwama se meta chuan thiama chang zo talawa kumsang ni som pariat october ni nga lo thlinga thu bai soi hun lo top ta lori ni chung khatle chan thate an ko shan member puite chuan lori ni tan liao korpolan ha a tin ribbon purple rong anon king telbok meta chuan thiam lo changin dam chung lungin atang tora chung thorel sakani a perola chhuah phalani don lo bokani khati zong kha tun trumata na kan ngai thla ka kan clear how tur chu ni e